Ole ngai thatu te inwa in chipai le ve kule thon thu kan sui chan ma in khonga in lai kha min lo pek sak le vek turin ka ngen chewa chuan ka chanel hi in ngai na a ka thon thu te hi ngai nom in ti ni chuan khongai takin atam the ang ber min lo share kwa sak ve le zel tur le comment le like te min lo pek sak le zel turin in khongai na ka ngen chewani e ma la hian lalram ro pui tak mai Alabama lalram hi a uma chu lalrama chuan lalro pui tak mai chuan ro relin lal chuan fanu mel thatak mai lalfanu azurai chu ane ani lalfanu azurai chu afanu nei chuna ni wang chuan lal chuan aduatin amangai hle a ma che vandwai thak tak mai in lalfanu azurai chuan kumchom paria darawlin chuan natna khir khan em mai ave tatlat maya an lalram chunga doctor thiam ber ten an thei top chhoin engkol ma che tu ma chuan adam na turin eng ma ti thei an nei rawani lalfanu azurai chu ani telin adam lo na sajwal tel tela lal chu amang angin alungai tu ema afanu dam na turani don pho chuan eng thil poti an huam veka ma che alalram chunga doctor thiam ber te po chuan enkol thin ma che eng ma ti thei an nei si lawani ni kha chu lal chu be dong le lunga ema afanu azura imun nabula alo omek la chuan zol nei pakhat hi alo kala zol nei chuan lal hena chuan thupui mo tak mai aron soita a lalber mai za tlanga magic tui natna zong te dam thei chu a uma chu magic tui chu lalfanu azurai po hian a inani chuan chople chilin anatna zong te hi alodam ngal du nani ma che mi zong a ril thiang hlim ber chawin magic tui chu ala thei do nani ti in aron shil ta ni chu thu chuan lalbeng aver hle maya engti kong po in chu tui chu nei the nge dan tur chu angai twa ta ngala ala thuthleng chan nga hial don po ni che afanu dam na turadan chuan thil eng po ti ain huam vekani lal chuan thu chua asiam ta ngala chu magic tui chu lalfanu dam na turatana ron la thei tu piang chu loman chatok tak mai pek atum thu chu mun sang a chuan apuan dar tir ta a sipai hote chuan an lalram chunga muntin renga chuan chu thu chu an the dar ta a mi te chuan an lo ngai ven hlomin an lalfanu chu adam le thena turatan le loman chatok tak an don thena turatan chuan magic tui la thei tu ne chu an lo du hlom hle ni lal ina changa hladeu tak mai tlang phul rai nuam em maya huan nei tu le afapa te chen na mana po chuan chu thu chu alo thleng ve ta a huan nei tu chuan fapa pahni nein au pa jok chu alrika ani a ano pang jok chu hiubarda ani a au pa jok alrika chu mani in ngai hlu em mai hi ni in ama chu khuvela mi fing ber le thaber anga ain ngai thina amai ro chu atai malavin na thoklawa khulaya te kwalvel mai chu aching hle ni alrika anglo tak mai chuan ano pang jok hiubar te ro chu au nau pa ang chuan fing em lem lo ma che atai ma in angil nei em maya na tai mat taka athu thin ba ka chuan khoi hmuna po kal che chanpui ngai a mu kho chuan kalpel mai lavin a the angin a chanpui nge thina ni amai ro chu hiubar da chu mitai male ngilnei tak mai miril lutluang em mai ni ma che arilu thatna chu mi te chuan rim changa lo mangin buma atok fo mai thina chu chuan apa chu atilungai thin hle ni chum kha chu alrika chu kholaya alen chuan alama chuan lal thu chuwa kholaya anlo tar chu achiar fu ve ta a lalfanu alodam thina turatana magic lui chu zon mu nge chu atum ve ta a amai ro chu lalfanu dam chu athil du ber ani chuang lawa loman thaduk tak mai lal ne na changa don chu adu wanga chu thil chu ti tum ani zo kani ti chuan alrika chu apa ne na kalin apa ne na chuan kapa
magic lui chu zong turin kal chua ve ka du ni khong ai nin phal sak sha mang che he ko vel pum puya hian keima aya mi fing jok tu ma anum lava chuwang chuan engti kong po in magic lui chu ka zon chua the nge hi ka jing thladani ti in asoi ta a apa chu reivak law a hanin ngai twa nuwa chuan ole a tha lom idu chuan han tum chin ve ta che alo ti a apa ne na changa phalna alak nuwa chuan alrika chu magic tui chu jong tura kal chuak turin ain buat chai zui ta ngalani akal chua ma chuan an Huana chuan lutin April ra min tui mel tak tak mai te chu kalkunga ei turatan alawa ti chuan ai te a chuan akcha in akal chuak ta a baiza tlanga magic lui chu zon mu nge chu ain be se hle ni baiza tlang pana akal mek lai chuan ram hnuaya chuan kunglai taka kuddo putar je thei mel tak mai hi alo dinga chu putar chuan thom hnu tetne hnu mai bal deuh tak mai chu in belin han en mai bo chuan ajila cham hle ni ti chu asia the ngal maya putar kuddo chuan arika hena chuan tlangval khungai takin e tur hle ma jong tal min lo pe theyangem ni ni lai mai chu engma e loving kalau om to a ka chawing ka ril jam to e mani khungai takin e tur chu min pe sha mang che ti in alo nge na chu putar kuddo bal deuh tak mai chu a han mo chuan alrika chuan aten ru em maya putar hena chuan engwangin nge ka e tur chu ka pe mu tang chini ka e turata na karon pai ve ni hi nang ang kuddo putar bale choblu tuk mai ka kalkunga hian loading te chu laltan magic tui jong turin ka kaldona ni hi min lo ti khotlai ni a tia phun bulbul jong chuan chu putar kuddo khongai thlak tak mai chu akal santa daya alrika kal yam tu chu putar kuddo chuan thlir zuin midang te mangai na le khongai na po nei lo chuan lui chu han jong mo po ni se utok bak a hon lawang ti in aphun sapa alrika chuan putar thu chei chu a she phak lawa lim takle phur em chung chuan baiza tlang omna lam chu panin akal chhun jom ta zelani hunre ta kalkunga athang nuwa chuan atopa chuan baiza tlang chu athleng ta a tlang chi ba chuan lui lo omin chu lui chu magic lui tia an soi chu alo ni nge maya magic lui chu ajong mutani ti a hanin sha chuan alrika chu atlimin aphur em maya khovela hian mi fingber le thil she theiber chu kalo ni nge hi ti in ama chu a hanin faka ti chuan lui ka ma chuan thingthi in atui thol ken chuan magic lui tui chu athal ta ni tui thol khata tui chu a han thun kha vele chuan lal in lampan chuan achak the ang berin alet le ta ngalani alrika chuan lal in bul chu a han thlen chuan ven tu sipai pahnih te na chuan magic tui a zon mo thu le chu thu chu lan hne na a shilwa ta thul thu te a han soi ta a ti chuan sipai chu lalin chunga chuan valutin lan hne na chuan mi tui emo magic tui zong mutu anom ta ni ti chu avashil ta ni lalin chu thu chu alo ria chuan alo hlim em maya ti chuan sipai te hne na chuan tlangval chu in chunga lo lu tir ngal va turin alo shila alrika chu lalin chunga chuan avaluta a alrika chuan lal hne na chuan lalber baiza tlanga magic lui chang chuan magic tui chu karon hon ta e he tui hi lalfanu chuan a in ani chuan adam nge yang ti in phur takin a han soi ta a lal chuan ole alomome tui chu min han entir te alo ti a alrika chuan atui thol chu a han hon chuan makdeu mayin tui thola chang chuan uchok an lo sa chuak ta no maya chu chuan alrika le lal chu a chhongin angai na an chelo em a uchok chu an rap em awang chuan chulai hmuna omhau jong lalte chia hlote le sipai hote po chu an chi aina sa in mang ang takin an tlan kwal hloma lal chu a thin ur em awang chuan ain zum zo talawa alrika hna chuan engtin nge nang hian min bum ngam zu ithil ti man hi ka hmu tir nge don che ni tia soin
zipai te ne na chuan alrika chuan midang te apum le tu lo na turin na taka vawo shep turin ashil ta ni ti chuan zipai ho te chuan alrika chu an vuak ron ta a liam na tak mai twar chung chuan anin lampan chuan a hong ta nak naka apa ne na chuan achunga thil thleng zong zong te chu ashil ta a kapa baiza tlanga magic tui chu ka zong munge ya ma se amak te mai sin lalina ka tui thol chu ka han hon chuan achunga changin utuk tam tak an lo sa chuak ta no mai ni amak ka ti in angai na ka shelo ta ka se ta ni lal chu ka laka lung oi lovin sipai te na takin min vuak tir ta ni ti in lungai takin asoi ta a afa pachunga thil thleng te han sha chuan Huan nei tu pa po chu alungai ve hle maya ma se lal chuan alrika chu tanina khong lawa alo vuak ti ringo ta wangi ro chuan van nei ala inti hle chu kani hiu bar da po chuan magic lui chung chang chu mi ten an chui changin alo she ve ta a ama po chu baiza tlanga magic lui jong tura kal chwa ve nge chu adu ta a lalfanu dam lo rei to tak mai alo dam ne thena tura tan chuan theitop chwa ve chu aduni apa ne na chuan kapa baiza tlanga magic lui chu jong turing kal chwa ve kaduni lalfanu alo dam thale thena tura tan magic tui chu zon mu nge kaduni khongai takin ka kal minjam thi sakang che ti in a han soi ta a unau pa alrika chuan alo ni zat em maya nang hian magic lui chu I han jong mu viang mu oi om lo mai nang ang mi molo tu khi chu tiang thil ti tur chuan engtin nge in be sei thei jok le ke mi fing tak mai po in ka ti hlotlin thei lo la in nang ve hian engti kong ma in I ti hlotlin bik lawang alo ti a apa po chuan ni e ka fa pa I u hian soi ti kani nang hi chu irin omin ngilnei ya irilu te hi atwang em a hei wang hian mi te na an lo bu mang chenga ichunga thil thalo tak mai athleng palang thi ka hlawani chuwang chuan kal lo mai ta che alo ti ve boka amai ro chu apa chuan chu tiang chuan lo chui ma che yu bar da chuan kal chwa ve nge chu adu tla ta wang chuan apa ne na chuan phal sak mai turin angen non le ta tluta yu bar da chuan atung na sat em awang chuan apa po chuan alo nial du ta bik lawa yu bar da chu kal chuak turin phalna api ve le ta ni ti chuan yu bar da chu baiza tlanga kal tur chuan a in bua sai ve le ta a akal ma chuan ani po chu an huana chuan valut ve le in kalkunga ai turin apple te chu a han lo ve le ta a ma che a unau pa alrika khan a min tha te alo lo zo vek to wang chuan ani ero chuan ala min chia lo a hel chau chu lo tur alo nei to ni ram nuaya hun engemaw chen akal ve nuwa chuan ani po chuan a unau pa alrikang thau khan ram nuaya chuan putar kuddu re theimel tak mai chu atok vele ta a chu putar chuan yu bar da po chu lo ti ding vele in anena chuan ajila tam to zia te lo so yin e tur tle ma jung tal pe turin alo ngen vele ta a yu bar da chuan chu putar chu a han en wang chuan a khongai ta em maya chu wang chuan apple chu pahni chau apai ni ti shereng ma se chu putar ne na chuan pakhat chu pek mai adu ta a putar ne na chuan kapu apui ka ti hle mai a apple sing pahni te zong hi kalone ya ma se pui itilem lawani chuan pakhat hi ka pe ve don che nia ti in asoi ta a kuddo putar chu ahlim ta em maya hiu bar ta na chuan tlangval ngilnei hle mai I ei tur nei chun liao po min sem I shelawania I chunga kalom tak zetani chuan khoya kaltung nei ini reng ti in azota a hiu bar da chuan baiza tlanga magic lui jong turakal ani thu putar na chuan asoi ta a kuddo putar chuan hiu bar da chu lomi war chung chuan o animo nang ang tlangval ngilnei le mangai nanga tak mai hi chuan magic tui chu I jong mu thei nge yang ti hi ka ring katani
chuan I tui hun chu Lalfanu tan damna ani ngei bukang ti in a soi ta a hiu bar da chuan ole kalome kapu kepo in chu tiang chu thlen nge ka be se ni tia lo changin putar ku do ne na chuan apple chu apeta a ti chuan chumi nuwa chuan baizat langa magic lui chu zong turin akal chun zum vele ta ni hun rei ta kalkunga athang nuwa chuan hiu bar da po chuan atopa topa chuan baizat langa magic lui omna chu athleng ve ta a lui a han thlen vele chuan toi khomwang lavin atui thola chuan magic lui atui chu a han thal lut ve ta a ti chuan manmo takin lalin lampanin akir le ta ni amai ro chu lalin bula thlen chuan veng tu chi pai pahne chuan ama chu lo dangin lalin chunga alu chu an lo phal sak lawa hiu bar da chuan an tena chuan khungai takin min lu thir sham ro u Lalfanu adam thena turin magic tui karon hona chu lan hne na kapek wat angai ani ti in a soi ta a hiu bar da thu choi an han sha chuan veng tu si pai pahne chu in enin an nui azata em maya a chan chu ama a arikan tuya lo hona khan ucho clear alo oma wang khan hiu bar da hon po chu engte wala ni chuan an lo ring lawani veng tu si pai te chuan hiu bar da hne na chuan tuna ilo kalma po khan tlangval pakhat lalina hian lo kalin ani po in magic tui alo hon thua aron soi ve boka ma se atui hona chuan ucho clear alo oma chuan lal ati thinrim em awangin na satakin kan vuak pha ta ni achunga thleng ang tho chu ichunga po hian thleng ve turin idu em ni chuwang chuan nangpo vuak shep ito ma in hole wat jok mai ro ti in thu an lo ro na ma che hiu bar da chu be dong du chuang lavin veng du te ne na chuan ama tui hon chu magic tui nge ani thu le lal chu pek nge adu thu chu soin lu tir sham turin a han ngen nom le ta a hiu bar tan angin non lut si wang chuan veng du si pai te po chuan hiu bar da chu in chunga chuan an shwai lut vele tange nge ni lalma a chuan hiu bar da chuan atui hon chu a han hong ve ta a veng tu ten lo nui zat lok hle ma se hiu bar da tui hon ro chu atak tak lo ni in alo film thiang lim em maya chu lalin alo mu chuan alum ta hle maya hiu bar da chu a fanudam lo mutna pindana chuan alu pui ta ngalani Lalfanu azura I khuma alo mu chu hiu bar da chuan a han en chuan mel tha ati em awang chuan khudang reng a hoi thei to lawa ti chuan lalin ti tura asilang chuan azura I munna bula chuan vakal phein Lalfanu azura chu dimte in a han tung thawa ti chuan magic tui hon chu atul ta a chumi nu rei vak lawa chuan azura me chu alo dang lam chan ta a mel dang em mai nun la nei mel po a lang to lo chu alo nung thar le in ti sen te aron lang ve chan ta a chumi nu rei lo te a chuan azura chuan amit ron mengin aron dam chuak ta ni Lalfanu azura I alo dam chua le ta ka wang chuan lalle hiu bar da chu an lom dun hle maya hiu bar da chu anun na chan chuak tu ni ti a han sha chuan Lalfanu azura po chuan chu tlangval ngilnei tak mai hiu bar da chu avoi khat mu na tang chuan alo ngai na ngal hle ni lal chuan alo indiam lo ka nge chuan hiu bar da chu lo man thatok tak mai pe ka du a chumi ma chuan hiu bar da hne na chuan tu nge ni le khoi tang alo kal nge ni te a han zo ta hiu bar da chuan la hne na chuan apa le awuna pa ne na cheng an ni thu le an pa fa ho chuan Huan an siam thu te an Huana chuan apple tam tak an nei thu te a choi ta a lal chuan ole alom ome ani le ka fanu chan him tu ini wangin loman thatok tak mai pek che ka duwa ilomana tan chuan engthil nge ka pe kang che engei du ti in alo zor le a chutia lalin a han zo tak thu ta chuan hiu bar da chuan chei tu reng a she talawa a han ngai twa de uyal nuwa po chuan lomana tan chuan engthil nge aduang ti chu angai twa chuak thei ta tlat lo maya
chu wang chuan lal chuan lumana ta na athil du chu angai tua chuak ma lo chu lalina chuan cheng ri ve mai turin alo ti ta ni ti chuan lalina a chomang chuan hiubar da chu lalina chuan a cheng ve ta ri a lalina om chung chuan ni tin lalfanu azurai nen chuan ingkumin hunhlim om tak an mang dun thina chutia ni tin an han om dun ta ka chuan hiubar da chuan ani telin lalfanu azura i lalfanu ngilnei le fing em mai mel thatak mai boxi chu angai na zwal ta tel maya lalfanu azurai po chuan hiubar da tlangval rin om le ngilnei tak mai chu alangai na ve to hle bokani ti chuan an pahni chuan an nindu ton thu te an soi nuwa chuan lalne na in nei dil tura kal chu an ril ruk ta a an pahni chuan lal chung huturin an kal ta a hiubar da chuan lalne na chuan lalber tu na chuan lumana ta na kathil du chu ka she chuak tu ni ti in a han soi ta a lal chuan ole a tha lum engthil nge du chu min han shil ta che alo ti vata hiubar da chuan lalfanu azurai hi kangai na em a nupuya ta na nei ka du ni ti in a soi ta a lal chuan makalau ti em maya ka fanu hi nupuya ta na nei idu mu ani le azura he tlangwal hi pasalatan idu ve reng him ni ti in azurai chu azota azurai chuan o kapa kepu in he tlangwal ngilnei tak mai kanun na chan him tu hi kangai na em a chu wangin pasalata na nei pu kaduni ti in lal chu alo changa chu chuan lal chu achung em maya hiubar da chuan alumana tan afanu chu nupuya tan di lang ti rin ngai na reng a shelawa chuan afanu azura in pasalata na tlangwal ri thei tak mai nei alo she lo le zel chu mak ati zwal hle bokani amai ro chu lal chuan afanu chu tlangwal ri thei tak mai ne na hanin nei tir ngot mai chu a she em maya chu wang chuan hiubar da na afanu chu anei theilo na turin thil engemaw ti chu atum ta a hiubar da ne na chuan ole a tha e ma che thil pakhat min ti sak phot turani lung luya le khomwala po kal thei ve isiam chuak the ni chuan ka fanu azurai hi nupuya tan inei don nia ti in a soi ta a lalfanu azurai chuan ma che ka pa engtin nge lung khomwala tia kal theyang he hi chu a har sama ma dewani alo ti wata lal chuan eng ma lo soi boi chu ruwa manna ka chiam fel vek thua chu wangin lo nial thei anilawang hiubar ka fanu hi nupuya ta na nei iduni chuan lung khomwala le luya kal kop thei ve iron siam chuak nge turani ani lo chuan eng in nei na ma a umlawang ati tabur maya hiubar da chuan ole karem ti e chuan lalfanu enga tinge lungai tu kan pania kanin nge thena turin ka thei to ka chwa du na lom chuwang chuan lung khomwala kal thei chu ka chiam chuak anga lalina hian kalaulet le nge yang ti in atiam ta a chumi nuwa chuan lalfanu azurai le lalchu mangcha in an mani in lampan chuan a hong ve tari ni anina thlenve le chuan hiubar da chuan apa ne na chuan lal ne na anin rem chiam na te chu a shilve ta a amai ro chu a unau pa alrika chu bangle lama chuan loading in a thu sui zong te chu alamngai tharu ve kani ti chu hiubar da chuan a reng lawani alrika chu miril thalo tak mai ani wang chuan ama naw nge hiubar da chu ai chik ta em maya chu wang chuan hiubar da tan chuan thang alo chiam ta a long chiam tura hiubar da ram nuaya akal na tu lama chuan khuar thuk tak mai hi alo chiama arwa manna ten om tak mai chu hlotling chu khuar thuk tak mai a chuan hiubar da chu arun tlalu ta ni ti chuan alrika chuan in thiam lo na reng nei lo chuan ti fu ala in ti em zuya hiubar da ne na chuan lungka chiam chung chu khata khan lo om rengang che tia suin ram hnuai lampan chuan akal santa a
Sheipui chu kengin sheipui chuan thingte chu a han kita ti chuan a hmanrua turang te a pe fel hnuwa chuan lung chu a siam tan ta ni lung a siam mol lai chuan a bula chuan kutdu putar buk kha arun kal le ta a ma se alrika chuan alo humya lawa putar chuan alrika hena chuan tlangval ilung siam chu avan moi em ve khunga yin kalau chuang chin the ngem ti in adil ta a alrika chuan chu putar kutdu chu alo en chuan alung oi lo le ta em maya he putar kutdu bal tak mai hi kalong siama hian ka chuan tirani te chuan lung hi atin omvek mai do na chin chuwang chuan engti kong mai in kalong siama hian ka chuan tir chin mia turani lawang ti in angai tu a ti chuan kutdu putar hena chuan kalong siam hian chuat po ala nei reng hlei nem lo nei to po ni te reng se nang ang kutdu putar balu tu khi chu ka chuan tir phal chuang lawang chi kalson wat mai te alo tile ta a chu putar chu ngai sak tu to lo chuan a na thola chu a chun zom san le ta ni kutdu putar chu alri ka na thona mana chang chuan kalson pa chuan nang ang tlangval suwa le midang te khongai na nei lo tak mai hi chuan longmong nei chu engtin nge siam the te lu lang ni ilong chuan mong anei thei mi alawang ti in aphun sapa chumi hnu re lo te a chuan alrika chuan along siam chu alo zo fel ta a ahlimin aphur em maya along siam chu moi ti in a chuang le pek le maya ti chuan long chunga chuan a han chuang lu ta a amai ro chu along siama a han din vele chuan a chuan chu lo chia in a hnuaya chuan a tlalu ta ni alo be se anga along siam chu alo thatchi lawawang chuan alrika chu aril ru a hnual hle maya lunga tang chuan har sa takin akal chuak thei shama ti chuan along siam chu a han en wang hnuwa chuan beidongin in lampanin a ho san ta ni chuti lai chuan hiubar da po chu atlak na khur chunga tang chuan engtin tin mo alo kal chuak vele thei ta hlawa ti chuan long chiam turin ram noi lam apan vele ta a ram noi thlen vele chuan thingte kitin aman ruwa mamo turang te chu a han bua sei zunga ti chuan long chu a siam vele tan ta a pe fel lek to tia chuan abula chuan kutdu putar kha arun kal vele ta a hiubar ta hena chuan tlangval ilong siam chu van moi em ve kalau chuang chin the ngem arun ti a hiubar ta chuan kutdu putar chu launi var chung chuan ole te reng mai kapu ma che kala pe fel lo dewa ka zo vele I du pho chuan I chuang chin do nia alo ti a chu kutdu putar chu hiubar ta chunga chuan alom le ta hle maya nang ang tlangval fel le ngilnei tak mai he chuan long khomwa la le tuya po kal khop thei ve chu I siam chuak the nge yang ti in a soita a ti chuan ama nge po chuan hiubar da chu long chu a siam pui ve ta a an pania an chan ruan na zara chuan reivak lawa chuan long tha le moi em mai chu an lo siam chuak dun ta ni an pani chuan an long siama chuan an han chuang dun ta a ti chuan long chu tuya akal ang mai in khomwa la po chuan chak em mai in a thleng ta per maya khomwa la po kal thei long a siam chua the na chan chu putarin a tan pui wang liao ni tura chuan hiubar da chuan angaya alom awang chuan putar nge na chuan lom thu a soi ta mola putar po chu hiubar da chunga chuan alom ve em thawa ti chuan an pani chuan anin mang tha fel nu in putar chu ram hnoi lama akal bo ta a hiubar da po chu longa chuan chuang le in lal in lam lim em in apan vele ta ni hiubar da chuan longmang chuan re lo te a chuan lal in bul chu a thleng ta a mi ta chuan maktit takin an lo en hloma chu lo she ve in lalfanu azurai po chu lal in atangin man mo takin an ron tlan chuak duna lal chuan hiubar ta khomwa la kal thei long chunga alo chuang mo chuan makati em maya engti kong mai in
hiubar da chuan khumua lakal thei long chu a siam chhuat thei alo ring lo reng ani tuna chuan hiubar da chu tlangval themthiam le taima em mai ngilnei takbok ani ti chu lal chuan alo she chiang ta a chuwang chuan ri thei hle ma se afanu chu hiubar da kyanga chuan a hriom ngai don lawani ti te a she thiam ta a afanu le hiubar da chu in nei tir alo rem ti ve ta ni ti chuan chumin hnu ni re lo ti a chuan lalina chuan lalfanu azurai le hiubar da te in nei na chu ropui takalom alo ni ta a annu pa chuan lim takin anom don ta ni hiubar da unau pa I chik na le duam na khat alri ka bo khan hiubar da chanchin chu lo she ve in tuna chuan a unau pa laka ril rudik lo tak mai alo puchin te wang khan a zakin ain thiam lo to em a chuwang chuan hiubar da hena chuan lo kalin ngai dam arun dil ta a tuna chang chuan taimat taka hna te a tho ve thin to tur thu le apa bo that taka alo enkawltu thu te a tiam ta a hiubar da po chuan a unau pa hena chuan angai dam dai to thu te lo soin an unau chuan an hlim dun ve ta hle ni hun te local zelin kumtam ta ka alo liam le hnuwa chuan lalfanu azurai pa lal chu alo upa ve to em a chuwang chuan rorel thei po ani to lawa a ayo chuan hiubar da chu lalatan arwa ta a ti chuan hiubar da chu lal ni in lalfanu azurai chu tuna chuan lalnu alo ni ve ta boka annu pa chuan an lal rama chuan rorel runin an dam chu zongin hlim takin an cheng don ta a an rorel na hnuaya chuan an lal rama mi puite po chu an thla muangin an hlim tlang le bokani ole ngai thatu du takte ka thon thu soi atop thlenga in lo ngai thlak le awangin in zawai chunga lom thu ka soye tuna thon thu kan ngai thlak ta ka chang khan mi declaration mi taima mingil nei tak mi champui tu te chu atopa an mani po in mal somna an lo dong let vele thina ni ti kan she theu ome keni po hiubar da angkhan mingil nei le taima mi te champui thin tu mi rin tak ni ve theu an tum do na nia ole tuna chuan pathian thui lo ngai thlang u cha hla mung thum chang som hi pani na changa chang som hi paruk na thu hi kan chiarange ti bo rala kom lo hi lalpa za ngai na alo ni alai nan na te chu akang ngai lawa wangin athar zel thin tuk tinin irin omna aro puye lalpa chu ka chan pualani kanun na in ati a chu wangin ama chu ka be seyang lalpa chu ama ngak tu te tan acha a ama zong tu tan chuan lalpa chan dam na be seyang nga veng chu acha ani vo inni thlenga nung dama kan la ve ringot mai te hi lalpa thatna le aza ngai na ni ti lo she thar le thewila lalpa be seyang nga veng hi kan tan acha ber ani ti po she thar le bokila lalpa ngak tu te ama a be se dang khat tu te chu lalpan ati thlon ngai lawani